Hlusangzuali Chapter Tree Rebek Colney ina ziak ngaihthlak chhunzawm ang aw. Rinsawmpuia POV Nichin maia Matei hnena ka duh thu ka hrilh lai a, a hmel hrilh hai leh mak ti lutuk hmel chu mut hmunah ngaihtuahin ka nui sup. Chhanna min la pe lo va, ka nghah theih thu ka hrilh bawk a nih kha. Mahse mipa ka ni e ti lo chuan hlauhthawhna in ka khat ve tho mai. Chhanan bialpa neih loh thu min hrilh tawh, mahse za ah za in ka ring ngam chiah lo. Thil reng reng ka hriat chian leh finfiah hma chuan ka awih tawp ngai lo. Chuvang chuan amah ka zawh chian hunah chauh rilru nuamin ka awm thei chauh dawn tih ka hre chiang. Zing thawhhlim atangin kan inchhung chu nui ri in a chenchilh nghal thin a, tunah pawh Kan naute leh a ni chu infiamin an khek leh chul tawh. Ka pa erawh hmuh tur a awm leh tawh lo va, zawh buai ngai lovin zing tawngtai inkhawmah a kal tih ka hre nghal mai. Unau zinga mipa awm chhun tih takah ka farnu te hian engkimah min ring ve a, ka theihna chenah chuan an tan pawn tih hreh ka nei ngai lo. Kan upa ber hmeichhia hian pasal a nei tawh a, an pa hnathawhna sub centre bulah in an luah a. Kan naute duat em em Celine-i nu ni. Kan unau zinga naupang ber erawh a la inti naute thei khawp. Ka pa hian a duat zual bik a, ka pa bulah phei chuan upa ve tawh viau hi a la inla pangchang thei khawp mai. Zing lamah hian chaw hi kan ei hma thei khawp a, ka pa hna vang a ni pakhat. Middle school ah head in a awm a, a pension tep tawh bawk. Hun vawn dik duh mi tih takah school tan hma daih in a thleng fel diam tawh thin. Chhun lam hi chu tih tur a awm lo thei khawp. A hmingin BA ka zo ve tawh na chungin ka line tur ka la thlang fel thei lo tlat a, tihian khua ah engti lovin ka la awm vel mai mai chu nih hi. Chhan a rawn leng a, nizan chungchang min zawt zui nghal zat bawk. Ka hrilh thawi thuak kha nia, a lo hre chak thlung ang tawh te pawh niang. Ka hrilh ti nghutin min nuih vur vur chu a banah hnek sak dawtin. Mahse beisei ka ti sang vak ngam lo ka ti chhuak hawlh a. Tiang khawp hian mipa rilru hi a lo buai ve thei a ni maw? A thu rawn sawi dan avang chuan ka melh run a. Baby vanga kawp tum chu i nih loh hram ka ring. Hmeichhe pakhat vangin hmeichhe dang belh tum hi a tha miah lo. Thianpa, i rilru na hian baby thik turin hmeichhe dang copy tum te nih phei chuan nuam i ti lovang, i hlim chuang lovang a ti nih kha. Chutiang mi ka ni lo, ti hlukin ka kut ka kuangkuah nghal than a. Ka chhungte an chhuah vek avangin tumah han ven thawn tur an awm lo chu a awki pawh kan hniam lo dun khawp mai. Baby hming an lam ri tei vek te hi hneawm. Lu i bula ka awmin a thiannu chungchang min sawipui thul a. Hmeichhia nihna ah ka la hrethiam deuh. Mahse ka thianpain a rawn sawi chhuak chu tul ka ti vak lo. Lehkha zira Aizawla ka awm chhungin pangai takin kan inkawp a nih kha. Zep nak emaw kei phei chuan ka nupui tur a nih loh reng ka ring lo. Mipa ina hmeichhe duh chunga a tih tur ang zawng zawng ang deuh thaw a tih thei ang chu tihsak loh ka neih awm ka hre ngai lo. Inngaizawng a induh tawn na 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 chu han kal thui deuh chang pawh awm mah se, a neih hlu ber tih chhiatsak ka duh loh vangin harsa chung chungin ka insum thin. Mahse ka lo insum ve chang chang na khan a ti lawm lo zawk pawh ni let daih mai thei. Ka ngaihtuah thiam neih nuaih ta lo ve. A chhan ber puh fak tur hre lovin mipa dang min pansan ta kha nia. Tunhnai hian Aizawl atanga lo chhovin min rawn biak a tum ṭan leh tawh a, huaisar ka ti khawp. Ka ngaihtuah tawh ngai loh han ti sa teh mai ila, min rawn biak hi chuan sawi thiam si loh hian thinlungah che dawt hi awm leh ṭhin a. Mahse ka la duh reng a, a hnenah ka let leh dawn tihna lam a ni lo thung. Kan inkawp rei ve em a, a tur rengah ka ngai ta tawp. Thil min hrilh tur a neih thu rawn sawiin inhmuhpui turah min sawm, ka ti leh chiah phei chu ka thiana chu ner nasa khawp. Kan chanchin engkim a bo a bang awm lo a, hre ve vek tu ni bawk a. A sar hu lai, natna in min chenchilh lai phei chuan ka kianga awm reng thin. A mak ve ngawt mai. Tiang ang ti duh tur ang hi chu a pu lo asin le. Ka ngaihdan a ni thin. Hmeichhe ngawichawi ve tak leh tihnat hlauhawm khawp a thinlung hnem. Thatna zawng zawng neitu niin ka hre thin a. Ka duh a ka atchilh em em chhan chu a hmelthat vang te ni tho mah se a nungchang vang a ni tel lo thei lo. Hun a ral a, a tih duh pawh a ka rin ngai loh hmangin ka rilru hliam ta thung a. Amah ka hmuh dan nasa tak a danglam ta pawh hi ka hai lo. Bialnu hluite chungchang sawi reng zawng a hlawkna awm lo ka tih takah chuan thil dang kan sawi zawm leh a. Hlusangzuali ah bawk kan tawp leh. Ka thianpa'n min duhpui ve viau nen a nuam ve hran pa reng reng. A laka ka inpuan atangin ni hnih ral der tawh a, ngaihtuahna fim hmanga a kawppui tur a duh ang tak. Mipa ka nih leh nih loh hre chiang turin ka duh a, va tur chhen loa nghak veng veng pawh ka ni. Zan lamah erawh message ah ka va be ziah thin, ka be rei ngai lo thung. Celine-i men piau lo tlan lut chuan min rawn pan vat a, a chum buang bawk nen a duhawm tur tur a nia. A pute, a nuin min hau, ka hnungah te min beng, tiin a hnung chu a nu ben dan ni awm takin an beng vel a. Kum hnih lek ni si hian a tawng fiah tawh khawp. Ka nu lo nui hak a, chutiangin ka pa pawh. A nu thil tih lai hian a lo tih buai hi ching rev a, a nu ning hian na vak lovin a hnungah hian a ben sak thin. Tihian tlai tin an rawn len chang apiangin a rawn zual ko ta thin a. A biangah piaiin, I nui ti buai niang chu? A lu thing ve mat mat reuh a, a fingin kan duat tih a hre bawk a, a pangchang nasa thin ngang mai. A nu lo lut chu kan Celine-i te reuh lah chuan lei a lo chhuah kum zuk. Ka awmah rawn bei thanin chan tha chang inti fahranin a nu melh zui a, a la intih theih hmel em em leh nghal a, ka nui a ti za ru khawp mai. U Sangpui chuan a fanu chu enin a nui hak. He nu te reuh fing lutuk hi chu a chang chuan ka fanu mah ni se ka ngei thin. A fanu te zeuh zeuh lah chuan ka awm a la bei reng chungin a nu chu kut a vai lauh lauh a, tumah insum zo loin kan nui zo ta vek. U Sangpui pasal hi U Michael-a kan ti mai thin a, pa tawng tam lo tak leh zaidam dup mai hi nia. Thingtlang khaw pakhat atanga health worker tura an rawn sawn niin a pian a cheilenna erawh Aizawl a ni thung. An inneih hnuin rei lo te U Michael-a te nu leh pa te bul an khawsak hnuin helamah hna neih miau avangin an lo chho leh thuai a. U Michael-a chhungte pawn an rawn tlawh awl lo. Keini nen lam pawh kan inpawh khawp mai. Kan u ilah chuan, Tunlai chu Dilhlui tih hlai hi i ngaithla nasa viau lo maw? Nui hak hak a rawn tih chuan ka rum nghut a. Baby nen kan chungchang an hre ve vek a, kan inthen tak hnu hian chhaih nan tak min hmang. Kan te ber phei chuan ninawm khawpin min chhaih peih thin. I ho, ka ti nghut chu nui zui ar ar leh ta nghal a. A fanu te lah chuan min rawn en chho khiauin, Ate, a nuin a pute bialnu chu a nute baby i ti fiah vak loin a la rawn ti zui a. He nau hian a nu nih hi chhun. U Sangpui chu ka melh run a, hmui hupin min la nuih pat pat zui. Ka nu leh pa te pawh an nui a za tih ka hre thei. Celine-i chu thutthlengah thut tirin, I nu chuan dawt a sawi a nih chu, ti hmukin ka pindan lamah chuan ka lut ta daih a, min ti lai ṭhel alawm mawle. Ka pindanah rei lo te ka awm hnuin Mingi dawrah ka va leng lut a. Tawng duh ngang a ni bawk a, a lo ri nghal leh lu mai. Hmeichhe ho dan ni hmiang. Zan in chu i thiannu inkhawm turin rawn sawm chhuak la tha ang. Min melhin an nui nghal chho a. Fin var hmel vak loh hian lang mah se thil hi man chak khawp. Matei phone number ka dil atang khan min chik ngar ngar ti ila ka sawi sual lovang. Chutia min chik ta ngar ngar chu ka chezia leh ka mitming hmang atangin a lo hrethiam ni hmiang. Min zawt ta reng a. Zep tul ka tih lem lo avangin thu dikin ka lo chhang ta reng bawk. A theih ang zawn zawnah chuan hma min lakpui ve chuan ka hria a, a sawt lem chuang lo thung. Kan Matei te zawng a duh loah chuan sawm luih ngial pawn a tih theih loh a ti chhuak hliai chu ka nui ta hawk. Kan Hlusangzuali chu a luhlul ve thawkhat tih ka hrethiam mai. Rawn sawi zawm lehin a sual chi hian kal phei se chu a tawrhhlelh awm ngawt ang. Chutiang ni lo a, fel leh rilru tha deuha a nung hi lawmawm tiin a nui kur kur a, kei tak pawh ka then ve suk suk tho. A chanchin ka hriat hi chuan sawi thiam si loh hian chhungrilah ka hlim leh veng veng thin. Chutia kan lo tawng dun mawlh mawlh lai chuan ka beisei loh lutukin Hlui leh Baby-in lo lang teh nawlh a. Kan thusawi chu sawi zawm chi nih tawh lo avangin ka ngawi ta rih. Hmingi chuan a lo be vat. Kei erawh an rawn luh tirh a ka en zawk bak ka hawi chhuak leh tawh lo. An thil lei tur an lakkhawm zawh tawh hnu pawhin an la chhuak mai lo va. Hluteiin min rawn biak takah chuan an lam chu ka hawi ve ta nge nge. Enge ka tih min zawhna chu. Hmingi dawr ka nghahpui mai mai, inkhawm pahin tiin ka chhang mai a. Baby erawh nuam lo tih hmel zetin a lo ding a, keimah hlir chu min en bawk, a va peih mai mai tak. Kal ta mai lovin an pahnih chuan thutthlengah chuan a chep a chepin an rawn inrawlh ve a. Kan thutna lian lem si lova a tawt deuh chu ni. Hmingi chuan, Engtikah nge Aizawl lamai chhuk leh ang? Eng damdawi inah ngei thawh kha? tiin a zawt a, ngaihsak lem loin phone ka khawih san ta daih. La inngaizawng reng ila chu bialnu nurse ka nei mai tawh tur. Ka ngaihtuahna mai mai chu. Baby chu ka melh zawk a, midang ang bawkin kawrfual par rawng hmuh nuam zet mai a inbel leh a. Kekawr tih vel ai hian kawrfual lam hi ngaina a, a inbel tam zawk bawk. A sam sei hniang nen a tilang nu zual em em thin. Pheikhawk pum tih vel aiin chapal rawlh luh tawp theih mawi hnai si bun nuam a ti zawk bawk. Kan inkawp rei bawk nen a chungchang chu ka hre tam ve khawp. Min hlau ta ang maiin hnuai lam a bih tlat a, ka laka inthiam lo tih ka hria. Eng rilru mah a lakah ka put tawh lo avangin ka laka awm dan te hian min nghawng em em lo. Mahse hlauh hmel deuha min melh thin erawh hi chu a tul ka ti vak lo. Hmingi a chhang tur erawh rawn hawi chhuak ve tak hram kha. LRM Hospital ah ka thawk a, kar leh lamah a nih loh pawn a lehpek lamah chhuk ka beisei a ti mai a. Ka ngawih reng bik chuan kan boruak chu uap churh reng dawt a ka hriat avangin hna chungchang vel te chu ka zawt zui thuai a, ani pawn tha teh teh in min chhang ve mai bawk. Ngaihzawng hlui te biak duh lo a, huat zui tlat te hi ka duh ngai lo. Inthen tirh te chuan harsa viau mah se a hnuah erawh that deuhin ka be thei ve mai zel. Nang pawh hi kan khua i awm reng dawn tho va, zirtirtu hnaruak te hi dil ve la, i thiamna in a tlin tho sia, khaw dang mi lah hian a chuhin a rawn inchuh emaw tih mai tur a nia. A theih hram chuan khawtual mi hi la se ka ti nia, Hlutei chuan a rawn ti bawrh bawrh. A laka ka rilru put dan pawh dang deuh hlek tawh. Zikpui hnen atangin Hluteiin inngaizawng anga min lo sawi thu ka hre leh zel nen, hmeichhia anga inbia ka duh lo a, inchhuah chhal tih vel chu ka rilru ah awm lo. Mahse a kiangah erawh ka thusawi tur ka inven ve deuh chu ngaih hmel. Zirtirtu lam hi ka line a ni chiah lo. Ka nu pawn dil ve tur chuan min nawr tak alawm. Ka ti tha ve mai a, han ngaihtuah ngial pawn naupang zirtir tih vel hi chu keimah nen hi chuan inremin ka hre thin lo. Hmingi pawn khaw chhung mi leh sa tluk hi chuan awm lo. Khaw dang mi hi chu chawlh lak neuh neuh hin nei zing riau thin a, an ni vek erawh ka ti chuang lo tiin a rawn sawi zawm ve bawk a. I u te kha engtik ngen inneih dawn kha? Pasal a nei tha mai dawn si a. Hmingi zawhna chu a chhan phur zawng tak ni hmiang. Thla leh hi kan tin zawn deuh a, inbuatsaih nan tun thla tawp hi kan nei dawn a tih zia. A pasal tur te lam hi an che thei ve a, inbuatsaih ropui an tum hmel khawp a lo ti zung zung a. Baby nen min en dun leh te te in, Nangni pawh hi insawi rem dan ngaihtuah ru, tiang ringawt a awm a tih zawm zat. Hmingi lo nur nang. Keini tak pawh min ti hawi lawl lawl alawm. A thiannu nen kan inthen fel tawh tih hre ve reng bawk si. Chhan enah pawh ka en lo. Baby erawh a thiannu kutah hmer vakin a melh ralh a, a zah hmel leh viau tawh. Hming, alu min lo buk sak aw. Kawngka lam chu ka hawi phei vat. Matei lo ding ran a. Chutia kan lo awm khawm chu mak ka tih hmel viau. Bang bo deuhin min en a, mahse insiam tha leh vat thung. A rawn luh dawna min melh bak kha chu min melh nawn leh duh tawh thak nang. Ngaihdan dik lo a nei ang tih ka hlau ru khawp. Engzah ngei duh? Kezinga kha ti rawh, a chhe har tho a, rawn kal reng te hi buaithlak. Vawiin chu ka khua har lo khawp, inleng ka nei deuh reng mai. A that hlauh chu nuam an tih hmel hlawm khawp saw. An thian dun chuan an nui zui nghal a. Kan thutna thlang lamah alu an buk dun a, ka thutna atangin an thil sawi ho hriat tumin ka beng ka chhi ran reng bawk. Lutei thusawi leh min biakna pawh ka ngaihtuah hman meuh lo. A thianuin inkhawm tura a sawmna pawh a lo pawm ve mai a. Ka tan chance a tha leh chiah. Engpawh nise a inkhawm bang chu thlah leh ngei ka tum bawk. An alu buk zo rawn phei chu ka lo melh reng a. A kawr leh kekawr tawt lam lek lek a hak chuan a pian a ti lang nalh khawp. Hmeichhe te tak ka ni lo, kan khua angah phei chuan a lian pawl tak a ni. Thau lam aiin cher lam a pawl zawk mah a, mahse cher chhia tia sawi tur erawh a ni leh miah lo thung. A kawng a fek rat a, a thau loh ang huin a mawng a vawng lah a, a awmbawr pawh a mawi tawk viau. Mipa ka nia chutiang thil vel chu ka hmuh hmaih loh chiang hle bawk. Mite angin thawmhnaw to leh tha a inbel ngai lo va, a thawmhnaw te pawh a leina a rei tawh tih hriat tak tak an ni. Mahse a faiin a inhmehpui viau thin thung. A haw tur chu ka zui chhuak ve nghal a, hmingin a nghal chhuahin min chhaih zui hram bawk a nih kha. Lutei leh Baby erawhin mak tih hmel zetin min en zui vawng vawng. Naupang thil hrethiam lo rual lek an ni tawh lo va, eng emaw kan inkarah awm tih chuan man thiam khawp ang. In tlai chawhmeh tur a hriat hle mai. A bul ka ah kalin ka fiam a, min chhang lovin a hmui a pet sawi duh lek chauh. Keimah bawk chuan, Zan in inkhawm banah i chhana ka hre duh tawh ang. Ka nghak rei thawkhat tawh che, ka ti leh a. Min rawn melh chiang ngang mai. Mi vei vak an awm leh zeuh thin avangin a tawng tawng ring ngam chi ni lo. Chhan vak ngai che pawhin ka hre lo. Kha i bialnu te nen a nih kha in lo awm thup. Khatiang tawh hnuah engti vak ka chhana tha pe tur che in nge min la beisei theih? Ka nui suk, thikna rim ka hre tlat. A zawng zawngin min duh lo pumhlum bik lo tih ka hriatna chuan min ti thaw veng hawk mai alawm. Kha chu thikna ka ngai thei angem? A hawi buai ta nak. A hmui a pet fan fan. Min chhahna nghakin ka melh ngar a. A lai hmel biang rawn sen tan tan chu hmuh nuam khawp. Va fawp mai lo turin ka insum nasat zia chu. Khawlai ni lo se chu ka ngaihtuahna ang hian ka chet chhuah tawh ka ring. Ka nghal chhuahin. I thik tih chu i inpawm a ni maw? Ka ti leh ta kher a. A ngawi mai mai duh tawh tawp bik nang. I ngaihdan a nih chu. Thikna chhan tur ka nei reng reng lo. Awki sang lam mahin a rawn ti ve ta hmak a. Ka awi a ring reng reng em maw ni? Mahni hmeichhe duh ngawih ngawih te mitmeng hrethiam lo tur khawp a chut ka ni ang reng reng lo. Ka awih dawn nge dawn lo? Chhaih buai hi nuam tlat. A thil khai khai sak ka tum chuan a phal leh tlat lo va, ka ti lui duh bik lo, ka hahdam ting a ni mai. I thu thu, hmak mai a, kan inbiak dan chuan ka nui a ti za ru khawp. Ka bula kal nu lah hi hmanhmawh tawh khawp, a kal chak viau mai. In ka thlen hnu pawn Lusangzuali nen kan inbiakna te ngaihtuahin ka nui leh vur vur thin a. Ka lakah thik thu a nei a, chu bak bak ka min ti thlamuangtu. Nu khawnge midang? A eirawngbawlna bulah chuan ka thu thla a, thingpui ka duh leh duh loh min zawh chuan ka inchak lem loh thuin ka chhang mai a. Naute chu a thiante inah homework kan ti dun dawn a tia a chhuak ta nih kha. I pa erawh biakin lamah eng committee ber nge kan nei dawn a tih kha ka hre tawh lo tiin salad siamna tur hmanrua ho ka bulah rawn dahin Kha lo chan rawh. Chet zung zung loh chuan kan tlai dawn tlat. I pa rawn hawng a, chaw ei a rawn ti leh tut tut ang a, nui sangin a rawn ti a. Ka nu anga nu fel leh pasal te zah thiam hi chun tam ka ring lo. Ka pa kohhran upa a ni a, inchhunga a awm ai chuan biakin lamah hian a tal tam zawk angem aw tih tur a ni. Chutiang hunah pawh chuan a theihna kawng kawngah a tawiawm tlat thin. Ka naupan deuh lai phei kha chuan ka nu ang ngei hi ka nupui tur ni se ka ti thin, tunah pawh a la ni deuh reng tho. Te reuh te ka nih atangin Pathian thuin min kaihruai a, inkhawm pawimawhna leh hlawkna min hrilh bang lo. Tleirawl at laiin a ruka ka thil tih leh meizial lo zuk ruk deuh te han ching ve mah ila rei ka ti ngai lo. Chu pawh ka nu leh pa te vang ka ti lo theih lo. Nitin thu tha min hrilhin mihring nun dan dik min zirtir awl lo va. Chutiang kar atang chho ta na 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 chu theih ang tawk tawkah kohhran lamah pawh ka inhmang ve viau. Kan chhungkua ah chuan hmeichhe hnathawh tur bik leh mipa hnathawh tur bik a awm hrang lem lova. Nautei te exam lai phei chuan hmun ka phiat a thleng ka sil chang a tam mai. Zah ah ka la lova mipa tih loh tur tih vel ka rilru ah awm lo. Chhungkaw tan kan lo tangkai ve theihna bak bak a thil tha awm chuang lo. Zan inkhawm ka insiam tur te chu ka phur surh surh khawp mai. Zan in ngei hian a chhanna chu hriat ka tum ngei tawh dawn. Min lo hnar ta nih leh tha tharin hma kan la tha leh mai niang chu. Inkhawm kan kal tlai ngai lo vangin chhana nen dar hmasa rik hnu lawkah kan kal nghal a, kal pawn la awm mang lo. Tunlai thalai tam tak ten tlai hi changkanna chi khatah kan ngai kan ngaih deuh tlat na rilru hi paih bo vat a tha. Chan dar rik tawh hnuah hawi sang vah chunga an lo lut ta thin hi chu hmuh that an har khawp. Nula hmeltha chhe lo el tiang pawh ni se, mipa te hi chuan hmuh dan chin tawk hi kan lo nei hmanhmawh thin. Kan thlen hnu rei lo te ah ka mi hmuh chak em em te pawn rawn thleng a. Nula lenah thu in midang kal an la awm vak lo nen kan hma lam daih ah chuan an thu a, duh tawkin ka lo bel chiang hman leh tawh. Mipa mitthi zawng a duhna ah chuan chak tak a ni. Kawr dum ban tlawn a hma vi zau lutuk lo a ha a, puan sen mawi zek a bih bawk. Pheikhawk sang bun lovin a hniam a bun a, a mawipui em em thung. A thiannu in pheikhawk sang a bun chung pawn Lusangzuali chu la chen zo lo. Inkhawm chhung zawng chu a thutna lam hawi reng lo turin ka insum nasa ta ngai viau ang. A theih hram chuan biak inchhungah chuan thil dang ngaihtuahna la peng thei awm lo se ka ti a, zan in zet zawng a harsa lam hret a ni. Inkhawm kan ban ve leh a kawtah chuan ka zawng kual deuh va, chhana pawn min zawnpui deuh bawk. A hmel hmuh tur zuk awm bo lo va. He nu hi a lo haw maw ni le? Vawiin khan ka sawi chiang viau sia. In ka thlen hnu chuan ka phone ta ngawt a, vawikhatna chuan a la thei lo. A lak hma chu ka call dawn hi ni ringawt. Umm, a chhang ve ta hram alawm. I haw tawh mi? Ka tawng bung viau mai thei, tlem chuan ka lungawi lo ve deuh. Haw tawh e, ngaihsam zetin a rawn ti a, ka thaw chhuak hawk. Ka zawhna bak min chhan a tum si lo. Min lo nghak rawh ka ti reng sia. Nia, kha kha, lo nghah che chu ka tum a. Mahse zikpuiin haw pui tur a nei dawn si lo va. Tha deuh chuan a rawn ti ve ta nge nge, thaw chhuak hawkin. Umm, ka hrethiam mai ang che. Mahse a lehpekah chuan i pum phelh thei tawh lovang. I hrethiam tiraw? Inngaihtuah nan hun i hmang rei tawh viau chuan ka hria. Thu pe deuh reuh, hnial theih mai mai tawh loh turin ka nawr ve ta deuh. Hlutei nen chuan in ni lo tak tak em? Chuan baby pawh. Vawiin min hmuh ho avang khan a rilru nuam chiah lo a ni hmiang. Nghet charin. Engtik lai mahin Hlutei nen kan inkawp ngai lo. Chuan baby nen kan nun hlui erawh ka sawi ngai loin i hre vek. Mahse kan inkar a tawp atang erawh chuan a lam ka hawi tawh ngai lo a. Ani nena bul tan that leh pawh ka tum nawn hek lo. Ka lakah rinnei nghah nasat pauh leh ka rin ngam zei hre chiang chho zel mai ang, ka ti a. Hmeichhe pakhatah ka lungawi tawk em em thin. Inkawp, inlerhsan tih vel hi mipa rilru nghet tak ka nihna ah ka tum chhin ngai lo, tul pawh ka ti hek lo. A dang hriat beli la mamawh em? A mamawh loh thu in min rawn chhang vat a, zan in chu kan inbe tui dun riau nen a nuam vei khawp. Zep miah lo in vawiina min rawn hmuh ho kha chuan i thik ve deuh tiraw? tia fiam leh zeuh in ka nui vur vur a, rang zet in, Zak teh, i ngaihtuahna vak vel a nih chu. Ka nui phuh deuh that a, Tawngkam a rawn duh tui lo nasa. I chiang meuh maw? I rawn men len em kha? I chhe siah a rawn ti leh hmak a. Rei lo te ka chhaih zawm leh hnuin kan inbiakna kan ti tawp a. Chawlhni tlai lama chhuahpuia ka sawmna chu min hnial loin that deuhin min lo pawmpui ve mai a. Ka chhahna dawn tur chu eng lam zawng nge niang? Ka tinzawn thiam mai. Rilru buai deuh leh mahni inring tawk lo takin ka awm rei hmel tawh loh. Ka buaina te hi mi rawn hnawh kian sak dawn a ang riau mai. Hlusangzuali POV Ka zing thawh hnu thleng pawn ka rilru chu la hlim veng veng thei hial. Ka ni hman te chu ni dang aiin a nuam emaw tih mai tur a ni. Mahse ka hriat thiam loh deuh thil chu engvanga Hlutei khan inngaizawng anga Rinsawma nena insawi tlat nge nih hi ni, mak ka ti ni. Kohhrana inhmang leh inkhawm taima zet a ni a. Dawt chiang lutuk hmaichhan ngeia sawi thei tur mihring a ni ang tih rin ngaihna ka hre lo. Lehlamah lah Rinsawman chiang takin an inkawp ngai loh thu sawi bawk si. Mihring hi chu pawn lam lan dan ringawta inteh mai loh tur tih hi a tak ngeiin ka tawng niin ka hria. Hun a kal anga thudik zawk chu lo lang chhuak turah ngai ang. Hmingi leh Zikpuii pawh kan chungchang ka hrilh tawh a, min phurpuiin min lawmpui viau a, ka la chhan let loh thu te pawh zep awm lem loin ka sawi vek. Ka duh thu leh inngaihzawn ka duh ve tho thu te chu ka hrilh hre vat turin min thu rawn dun nasa mai. Hlutei chungchang pawh ka sawi tel a, Hmingi a thinrim leh nasa. An inkawp ngai loh thu sawiin Rinsawman a duh loh zia leh vawikhat pawh inngaihzawnna lam hawia a la melh chhin ngai loh thu sawi ngun malh malh hle bawk. Hlutei te zawng a, a thiannu Baby leh Aresa an nih hma tangin Aresa hi duh tawh. Mahse Aresa hian a duh loh mai bakah thian en bakin a en lo. Lo duh ve hlauh chu ni se Baby i nihpui hma daih khan an ni tawh ang, hmingin a ti malh malh a. Zikpui pawn a pawmpui hmel khawp. Keipawh rilru nuam deuhin an ni zarah ka awm ve theih phah a. An ni bula thil kal hmang ka sawi chu a hlawk thlak letling khawp mai. Min duh thu min hrilh atang khan Rinzawma bula ka awmin ka awm dan a danglam zual thin tih ka hai lo va. Beisei ngaia ka hriat tawh loh laia min duh thu min hrilh kha chu ka tan chuan lawmna nasa tak leh ropui tak a ni ka ti lo thei lo. Beisei tur pawh ka neih tawh loh laia hlawhtlinna nasa tak ina min den hian a tu te pawh kan hlimin kan lawmna invana tawng hial thei ta ve ang. Chutiang chiah chu ni ka lawh ka awm dan chu. Mingite dawra ka hmuh ho ni khan tlemin ka rilru nuam leh ta lo kha nia. Zawhfiah chian leh phawt ka duh vangin inkhawm bana min tlah thlah tur thu sawi pawh theihnghilh lui kha ka ni reng a. A hnuah engkim min hrilhfiah a, Baby nen an inkar siam that a tum tawh loh zia a sawi chang ten ka rinhlelhna chu bo vek tawh. Ama sawi ang khan amah ka rin ngam hmasak phawt a ngai. Hringnunah chuan kan duhthlan thil te hi risk tak meuh meuh vek a ni a. Duh thlang fuh deuh an nuam sa a, thlang fuh loh deuh an hrehawm a ni leh mai. Chutiang mai chu ni mihring nun chu. Kan sawi lawk tawh angin Pathiani tlai lamah chuan veng chhak lama awm khaw mipui ten Aibi tlang tia kan sawi mai thinah chuan kan kal a. Kan pahnihte kal tum kan ni na chu kan thiante ve ven rawn kal tel ve leh a. An inchhan a hruaiin keiin Zikpui leh Hmingi ka hruai tel thung. I hah tawh em? Damdiai a rawn titu chu melhin ka lu ka thing a. Ni dang ang bawkin a hmel hmu nuam leh tak zet. A t-shirt dum plain hak chu inhmeh tak a ni. Chutiang bawkin a jogger pants grey rawng, a taksa phuar lam mah a inbel te chuan mi hip riau a. Nike slide a bun leh mai a, a ke chhiah pawh mipa ke chhiah ni awm lo taka fai leh nalh a ni. Kan pahnih chauh a kan kal lo chu tih zia khawp. Kan thian hruaite zarah kan boruak pawh uap churh loin a thawven phah nasa. Kan thleng chho chu kan thaw hlawi hlawi hlawm mai a, kan kal lohna lo rei ve tawh nen. An lo chei tha nasa tawh a, tanky lian deuh deuh panga siam thar tih hriat zet a inhung run a, tui a khawh thla reng bawk. Tui hi tlangpui ngaw kara mi pipe hmangin an la a, tanky ah khawh luh tirin hunbi neiin khawchhung an sem chhuak mai thin. Tui dah khawlna tanky lian kan nei tha bawk a, tha laia khaw dang tui avanga an buai luai luai laiin kan khua erawh kan buai ve ngai meuh lo, kan hniang hnar phian zawk zel. Tanky lian ber chung chu awlsam taka lei atanga kal chhohna tur siam a ni a. A chung pawn siam tha bawk a, tlak dalah a kualin cement bang angin kawng chin velin an hung kual vek bawk. Keini pawh chutah chuan chhoin thutna an siamah chuan kan thu a. Thingkung lian deuh deuhin a hual bawk a, sava hram leh rannung dang hram ri hriat tur a awm leh thin nen boruak chu nuam tak a ni. Ka bul chetah Rinsawma rawn thu thla a, kan kal lam atang tawh khan Ka bul hnai zel a nih la awm char char ni. Nileng a awm char char nan a va in a va it awm tak. Ka kal khat lutuk a, hetiang an siam lai pawh hi ka hre lo reng reng. Hmingi pawn a ti deuh hluai a. Ka rin ai daihin an siam nuam ka ti ve. Dan ngai teh bawkin thlalakna tur an zawng kual leh tawh a, Thiani chuan chhana chu rawn pawt tho nawlhin, Lo kal teh, thla min lo laksak rawh, tiin a kai phei ta dawr dawr a. Hmingi pawn a zui ve nghal. An kalna lam ena kal ka tum ve chu Rinsawma chuan min rawn chelh vatin min pawt thu leh a. Tah hian lo awm ang, thil sawi dun tur kan neih kha, a ti hmuk. Kan thiante kalsan chu thawveng ta hawk hmel a phu a. Nichin atang khan a la tawng lo reng a ni. Tha te te chuan ka thu leh mai a, hmun dang hawi lek lovin min melh reng sia. Ka kut chu ka hum tawm leh vak thin. Kan boruak rawn inthlak ta daih chu ka dawngsawng thiam meuh lo chu ni. Ka awmdan chu hrethiam ni hmiang a nui ri leh suk suk thin. Chutah ka lamah rawn awn hnaiin ka beng bul te a rawn thaw lum hawk chung hian chhanna chu a ti ta sup. Phone kal tlanga kan inbiakna atangin a rilru ang ka pu ve tho tih chu a hrethiam tawh tho chuan ka ring a. Kan inngaizawng tawh tia a tu zawk mah insawi lang lo mah ila. Ngaihzawng te angin kan inngaihsak a, kan hun hman dan kan inhrilh tawn a. Thil dang tam tak nen thu hmanga kan la sawi chhuah loh vang chauhin nem ngheh a la ni lo mai pawh a. Chuti ni mahse kan thinlung erawh inchhung khat tawnin hmalam hun chhiar dun turin a inpeih viau tawh thung. I hrethiam mai lo mi? ka ti lai rat a. A hma te kha chuan huai takin hmaichhanah ngei ka rilru put hmang ka hrilh ang ka tih huai ve em em na te kha khawiah ngen awm zawh tak ni. Thli thaw heuh heuh te hian a chhem bo zo duak emaw tih mai tur a ni. Nui suk hian, I tawngka hmang ngeia i sawi chhuah ka hre duh ti ta tlat ila. A hmel en turin ka inher a, a hmelah fiamthu hmel reng a lang lo, a thu tak tak zet. Hma lam hawi tuma ka lu ka tih chet rualin amah en thei turin min kuai her leh a, kan inmelh chiang viau mai. Rem lo deuh chuan a hmel chu ka en let ve ta kar mai. Sawi rawh le, min duh ve em? Min veiin engtik lai pawn i ngaihtuahna leh thluakah ka cham ve reng em? A sawi lai kara a thaw lum leh hak thin te, a rimtui zet te chuan ka thluak a ti nu but thei. Aw thian hmasa te te in ka but ta nghat a, ani erawh rum nghut in, Chezia a ti lang chhuak lo khan i ka hma ngei khan sawi rawh, a ti ta nghut a, za lo deuh chuan ka then khum ta sak. Ani pawn ka awm dan rem lo zet leh. Ka hmel tisawi kual vel chu min melhin a nui ve ta zeuh a. Zawi te tak tak ama hriat theih tur tawk si chuan nangmah ang maiin nitin darkar tin ka rilru leh thinlung ai khat liam ve tho a. I hmel ka hmuh loh rei a, kan inbiak khat deuh phei chuan kim lo riau in ka inhre thin. Darthlalang ah inhmu thei ngat ila chu zah lutuk avangin ka hmai hi sen ṭawn ṭawn in nia ka rin ni. Tui vawt awm se, depila ka hmai sa hat hat pawh hi reh ngei ang. A mitah pawh ka melh tha ngam tawh lo. Kan inmelh dun sar sar na atanga hawi hawisawn ka tum chu ka bekah dawmin min fawp ta siah mai. Rin aina zei hrep leh nghal. A hmuia chet chhuah dan te reng reng chu hei tluk ka nuam ka tawn leh pawh ka ring lo hial. A hmuia hman thiam danah chiang takin a vawi khatna mai chu ni lo tih ka hre thei. Ka tan erawh a vawi khatna a ni thung. Chuvang te pawh niang han chhan let ngaihna pawh ka hre lo. Zei lo chu min ti ve viau mai thei a ni. Tleirawl laiin bialpa te han nei ve thin mah ila, infawh tih lam hi chu ka la tawng ngai lo. Hmaia infawh zeuh tih erawh ka tan thil thar a ni lo thung. A hmui a laksawn rual chuan mitmeng nung sar a min enin nghal fahran hian min chhaih zuk a. Umm, i vawikhatna ni maw? I mipa fawh hmasak berna chu enge a na nuam i ti em? Zawng chhang thlak viau lo maw? A ban puamah chuan na vak lovin kan chum sak ringawt a, ngal reuh lutuk mai. Min ti zak zual. Ka kutin ka biang chu dawmin ka thaw leh hawk thin. Kan inkarah midang awm suh se tiin ka chal chu a hmuin a rawn si leh a, rei rawn ni lo thung. Kan thiante thla la zo rawn phei chuan min nuih ang vur vur hlawm a, ka awm an ti nuam lo zo vek. Min lo en thla ru reng em mawni? Chutiang an tih chu ka ring em bik si lo. I hmai a va tai sen nasa ve an rawn tih rualin Awi awm loh e, a ngai reng ka lo ti vat vat. Ka biang chu dawmin Rinsawma chu ka melh zeuh a, min lo la nuih ang vur vur zui. Kan hming nghali chuan Nangni pahnih awm fali thil tha lo in ti ni maw? rawn tiin chik zet hian min melh a, ka en let tha ngam lo. He nu hi chu thil te hi man chakin a hrethiam chak si a, Rinsawma rawn inrawlh vatin thil ni lo lo hi sawi teh suh a, a rawn tih ve takah chuan min dawp chhuah ngawt pawh tum zui ta bik lo. Kan eitur ken ho te chu eiin thla pawh kan la hnem khawp mai. Nuam la ti viau mah ila haw har lutuk kha thil mawi a ni si lova, Chu loah zan inkhawm duh kan ni hlawm bawk nen kan haw ta thuai a. Kan zan inkhawm kal tur chu changtu ka nei ta tlat mai. Ka nuih te chu za reuh khawp a. An in bul mai biakin a nih laiin mi rawn sawm tur liau liauin biakin lam pan loin a let zawkin a rawn kal chu ni sia. I va peih mai mai e aw kan tih te chuan inkhawm tura kal rual dun te kha chak awm ve mai mai alawm a lo ti mai a. Ka sawi buai duh ta bik lo. A rawn chet chhuah dan hian min ti lawm viau a ni. Kan pahnih a kal rual te tia kan pahnih chauhin kan kal rual tawp thei lo tih a hre lo em maw ni? Thiani sawmte ka ngai alawm. Ka kut vuanin a nui leh vur vur thin a, a hnuah phei chuan kal pahin ka kut zung tangte chu khalin a ti che leh zawk zawk thin a. A awm dan vel chuan ka nui a ti za khawp. Han nuih sak lah kha thil tih chi ni bawk si lo. Mi kan tawh dawn erawhin a rang a rangin ka la sawn nghal daih zel a. Lungawi loh hmel deuh chuan min melh leh rawn zel. Thingtlang chu thingtlang tih takah a tua te pawh kan la inhre pawh vek a. Mi sawi sep kai pawh awlsam zual bik em em chuvang a nia, khawlaiah inhnaih chilh lutuk leh mi hmuh tura invawn vel ka duh miah loh. Zikpui chu sawm thlahin kan pathum chuan kan inzui tlang hlawm ta a, thil dang han sawi vak tur pawh ka hre lo. Vawiin kan lenna chungchang bawk a ni kan sawi lan tam ni. Rinsawma chuan Zikpui hnenah, Ka inlak changtu pa na tur pawi ti chhe vek. Fiamthu hian a ti leh zuk zuk thin a, pakhat i lah hi tawng tam viau e tih lo ti chung hian hnial khan a hre zek zel. An pahnih inhnial vel chu enin ka nui leh kar kar thin a. Inkhawm ban hnu chuan min thlah leh thlap a. Chhun lama inngaihzawn ai ngawt chuan zan boruak thiang kuk mai. Arsi eng te sep sep kara inngaihzawn hi a lo romantic zawk daih a nih hi. Kan pahnih induatna hmun ka ti tawh mai. Kan inthlen hma thingbuk hnuaiah chuan inthlah nan ril fahran leh zei deuha min fawh ngawng ngawng hnuah kan inmang tha liam ta chauh a. Lo lam tul lai a ni ṭan a, lo thlawh tur kan neih zau reuh em avangin tunlai te chu Ina ka awm aiin ka fehni hi tam zawk tih thei a ni. Rinsawma nen pawh zan hun awl tih loh chu kan inbe rei ngai lo. Chhun lamah tih tur tul ang ang kan tih hnuah zan lama phone kal tlanga kan inbiak ve theih hun erawh kan am ru dun hle thin. Zan khat phei chu message ringawt a inbia in dar 12 kan thleng der a. Ani nen hi chuan hun te hi kal duak duak mai a ni. Kan inbiakna lah chu chutia thu tak khukpui a khukpui chiam chi la ni lo. Thu ho te te sawiin kan inhnial der leh thin a. Eng ang che in nge ngaih ve hre kil ker lo mah ila, keimah hi chuan nuam ka ti viau thung. Kan hlo thlawh zawh dawn lamah chuan insawi phur chawpin mi rawn thlawhpui an tum a, Chhana leh Hmingi te pawh an rawn feh tel ve. Thlawh hma an nei ve tho nain anni chu an indaih deuh bawk a. An thlawh zawh dim diam tawh avanga lo feh ve hman tan ni a. Lo kan han thleng chu nuam kan ti viau mai. Thlawh tur a zau em em tawh lo bawk nen. Hmanhmawh lutuk lo pawn chawhma thlawh bak a awm tawh lo avangin ka nu leh pa te pawn rawn feh tel ve lova. Rinsawma nen chuan kan hma bak te kan thlawh hnuin eirawng kan bawl dun a. Hmingi leh Zikpui te erawh lo sir mai kawrte ah tui hna en turin an kal a, chhan an a zui thung. Kawrte tui chu thlam sir maiah hian pipe hmanga la thla in kan khawh tir mai thin a. Nimin lam kan feh te chuan lian lutuk lo a a lo la khawh ve ter ter kha vawiin lamah lo tawp daih a. Khawi emaw lai velah hnawhtu an awm a nih ringin chhan a khan. Ka han en chhin ang tia kal kha kan hmeichhe pahnih te chuan an zui lui tlat kha nia. An han intibuai em lo turah ngai ang. Sangha ṭin leh dal kan pawlh tur kan keng chu kan siam dun ve mawlh mawlh a. Keiin mei ka lo chhawm that chhungin Rinsawman sangha ṭin chu lo hawn tumin a lo bei ve mial mial bawk. Kan mitah tak kan inmelh fuh leh zeuh changin rilru inhrethiam tawn takin kan innuih leh ṭhin. Thlam nam thlakah chuan kan thu dun rial a, a hmaah min thut tirin hnung lam aṭangin min rawn kuah nghal run a. Lum viau mah se ka dahsawn sak duh bik lo. Min thlakhlelh ang chiah hian ka thlahlel ve tih hrethiam se. Sawi chhuak kher lo mah ila, ka duh zia hi hmu thiam thei se ka ti. Ka nupui tura ka hual i nih hi, rawn ti dutin ka nghawng chu fawp zeuh. Ka thlan tlak thu ka sawi pawn engah mah ngai lo. I ngaihtuah thui em mai. Ka kawngah rawn hmer salh a, ka che deuh that. Ka duh viau tih chu ka inhria, mahse ka pasal ni tur ang hian ka la ngaihtuah chhin ngai lo. Pasal neih lam hi ka la ngaihtuah ngai lo hrim hrim bawk a. Thum ruih hriat nuam tak si hian i pasal turah min dah deuh tawp mai la, a then deuh sak a. Ka nupui nih hun chuan hei ai nuam sa a siam che ka tum ang. Ni sensa hnuaiah hna i thawh loh nan theih tawp chhuahin hna tha tak neih tumin ka bei fan fan bawk ang a. Pawisa tam takin vur thei kher lo che mah ila hlimna zawng zawng neitu ah ka siam ang che. Min ring la, i tan rin ngamin ka awm zel dawn bawk, i hrethiam tiraw? A rawn tih leh chuan ka lo bu nghat. Engtianga rei nghah ngai dawn mah se ka nghak thei em em ang. Ka tan, kan hma hun atan ka bei dawn a ni si a. Rinawm takin ka lo nghak ve chang chang ang a, amah hian awmze nei lova chhuah daih ang tih erawh chu ka hlau. Ka khabe chu rawn kuai chhoin hmai insi lek lekin kan in en ta ran a. A kut zung tang chuan ka hnar ka chal, ka biang te chu tuai hauh hauh. Ka zam lutuk chu ka thawk ka chelh tlat. Kan boruak kal hmang chu sexy tel ru riau mai. Thaw chhuak rawh le, nuih zai insum zetin a hmui hnuai lam chhah ve tak chu pet pah zeuh va. Ka thisen kal lai a ti rang sawt emaw tih tur khawpin ka thisen leh marphu te chu rang sawt viau mai. Ka bialnu hi thil tam tak zirtir ka ngai dawn a ang riau. A hmasa ber atan chuan a lai lutuk thin tih reh dan tur ka zirtir a ngai ang. Kiai suka rawn tih chuan ka mit ka chet kual ralh a. Min chhaih laih tum ni awm takin min melh kul bawk. I zak lo a, ti nghat a. A sam kir lek lek a ka ṭham sak chu a nuihpui leh suk suk ṭhin. Ka ṭawng leh tur chiah chu a hmui zun nei leh khawvel dang daih a, min hruai thei khawp a chet la thiam em em chuan a rawn khar chilh ta hmiah. A sam chu a ai nain ka ṭham sak a, ani pawn ka sam hnung lam chu ṭhamin a aia uar leh ril zetin min fawh zawm leh nghal a. Thiam vak lo chunga ka lo chhan let ve zel na chuan a ti phur tih ka hai bik lo. Kan inthlah meuh chuan kan thaw chhuak dun hak a, min melh reng nen ka awm dan chu lai tak zet. Rei lo te ah kan thiante tui kawng en pawn lo chhuk a, chaw chhun te ei nghalin kan hlim tlang viau. Kan ei hnem hlawm khawp mai. Chaw chu kan ei zo ti tih a, chawhmeh lam erawh ei ban a awm nual thung. Kan haw hun chu ni sat vang lai tak ang maiin ni chu sa tha tak zet a. Kal lam ai chuan haw lam chu sawt mawh khawp. Ka hnunga kal pa lah hian min veng ang run a. Kawng awih deuh kan kal chang leh chho deuh kan kalin ka kawngah rawn vuanin min nawr kalh loh leh min vuan bet run a. Lo a feh ngai lo ang mai a min chei bawl chu ka duh bik thak lo. Min veng run lo teh. Kawng chho kal te chu ka thei lutuk. Chu lo ah kan thlawh hma lam kawng a nih hi. Nang ain kawng chin ka hre zawk. Ka che sual mai lo vang. Ka kawnga dawmna kut chu ben sak dawtin ka ti hlak hlak a. Ka hma lama kal chhan a rawn nui hawkin a thianpa enin a lu thin khum ta mat mat. Rinsawma lah chu ka thusawi ngai pawimawh lo zet hian ka hnung a rawn nem datin, Kal vat mai teh, a tih nghut chuan melh ram ramin ka kal chak ta deuh. Eng chu hria ni maw? Kan haw kawng tluanin a tawng ta miah lo va. Mahse ka hnungah kalin hnim hnah leh a par hmang ten min ti buai reng. Ka nghawng a rawn hawlh za thul. Rum deuha hawi let a ka va melh ve leh engmah ti lo ni awm tak hian hmun dang a hawi sawn nghal daih zel a, ka ngei reuh tak tak a ni. In kan thlen hnu pawn a la tlai chhe lo va. Inbual nghal vatin ka nu eirawng lo bawl chu ka bawlpui a. A behlawi bai a thlak tur bawkbawn leh bal chu ka lo chan a. Ka chan zuah alu kan ro tur ka buaipui leh a. A behlawi bai rimtui zet leh a rim chuan chaw ei min ti chak tawh tak zet. Bai tui han chawm ila alu kan ro nen ka thil ngaihtuah chuan ka ril a ti ṭam zo vek. Zanriah pawh ka ei hnem leh viau va, bai thak tui lutuk khan ka chaw ei a ti tui ni berin ka hria. Chawlhni chawhnu inkhawm ban chuan Mingi te dawrah ka peng kawi a, Rinsawma pawh inthlak phawtin a rawn phei ve leh bawk. Keirawh ka inkhawm thawmhnaw te nen ka la awm zar thung. Khua a lum bawk nen ka pheikhawk sang bun chu phelhin ka puan bih chu ka khup chung dawnah ka hlim chho bawk. An dawr kawngka kan kar phui vek bawk si a, khawlum a ti zual tak zet. Han hawn thaw ven lah kha a tih chi mang si lo va. Pathianni hi chuan tumah dawr hawng an awm ngai lo va, a hma chiah nia kan lei lawk mai thin. Mahse lo theih loh thilah chuan an hawn sak thin thung. Mi rawn thut hnaih deuhin, Vawiin chu i va hmeltha teh sawt ve a, tiin ka hmel chu chiang fahranin a melh a, Kei rawh lal hming mawiin kan thusawi a hria ang tih hlauin a thil buk mawlh mawlh na lam chu ka hawi phei zawk a, mahse hrehawm ang pawn a awm lo. I over e a tiin ka ner khum nang a, a mithmul kan euhin tiang ringawtah pawh lai chhe tut reng mai. Engtin nge kan inneih zanah te nui tut tut chungin a rawn ti su su a, ka biang a rawn piai pah ang kher bawk a. Cho deuh leh a thusawi avanga ka lai hmel tur chu chang reng ang maiin min melh sawr sawr a. A chang hi chuan min chhaih kual a, ka hmel lai leh zak lutuk hi hmuh nuam a ti thin. I hur kan ti thla ngawt pek a, a aia ring mahin a la rawn nui. Hmingi pawh rawn hawi zuk. A banah bengin, Nuihzatthlak a awm lo, i nui ring si, ka ti hlak hlak. Engah phei chuan a ngaih hmel loh. Ka phone chu enin WhatsApp ah lut a, tihian ka phone min check sak chu ni ve reng mai sia. Engmah ngaihmawh tura hmuh ka ring lo. Keimah Hlusangzuali hi chu pakhatah ka lungawi tawk viau thin. Phone chu min pe in. Thlamuana nena inbiak chu nuam viau lo maw? a ti ta nghut mai. A va ho mai mai tak. Chhiar chiang sela chu ka hnarhna tawngkam te kha a hrethiam tur. Thlamuana te chu duh ni ngat ila hmana hmanah ka ngaizawng daih tawh ang. Chapo lam ni lo se hmeltha tak ka ni lo chung hian min duhin min vei ve lutuk hi a mak ka ti zawk. A tha lamah ka ngai zel ta mai. Ka nui ti za zawk e a, ka ti chu rum nghut mai. Ka banah rawn chelin a si chetah min pawt phei a, amah lah chu thu tak zek bawk si. Thlamuana an thik tlat chu ka nui a za bawk si. Mingi leh chhan han hre phei se chu Rinsawm an hmu piangin an chhaih duh ang. Thik chi pawh ni lo. Chu loah min rawn biak pawn chhan loh aiah ka chhang ve mai mai zel chauh a nih kha. A awm nghen dat chungin ka ti ta mial mial a. Ka thik ka tih loh kha. Ngut ngut mai thin a. Ka thik lo tih eng ang mah se, a awm dan atang hian ka hre chiang sih sa em ai. Ka biangah rawn fawp zeuhin, I thiannu chu awm lo se i hmuiah ka fawp tur, zawi thum dutin a rawn ti a. A sam kir chat chiatah ṭham sakin, I mak maw? ka tih hlak chuan rang deuhin ka hmuiah a rawn fawp zeuh. Nuam a la tih hmel em em lehnghal. Ka melh rum ve na te chu min nuih khum suk suk duh chauh. Ka mawng hnuai lamah a phone a rawn rik takah chuan ka awm sawn deuh a. A phone ka lo thut hi lo nia, a zia lo thei e. Phone chu la in ka pek hma chuan ka en zawk, tunge lo bia tih ka hmu hman. Ka lawm lo nghal em em ringawt mai a ni. Dawt min hrilh atang phei kha chuan a hma angin ka en thei tawh lo. A phone chu a mal chungah ka va nghat sawk a. Ka melh rum lutuk chu ngaihna hriat loh hmel deuhin min en ha leh ta nghal. Ka ngaih ang thil hi a thlen zawngin a nuamsa lo chiang ang chu. Chhunzawm leh tur.